Hi Stacy ka nia ka thianpa hi Mawitea a nia hei chawhmeh siam te kha ka rawn youtube ah te kha ka rawn post thin a mahse tunlai hi hei kan han reh deuh vang vang a kan buai ve neuh neuh bawk a tin usa ka nei lo va chawhmeh in a Mawitea hian vawiin hian ih behlawi rep Behlawi rep chutney a siam dawn a, chuanin amah hian a siam anga keimah khan tikhanin ka lo la kual vel dawn a ni. Vawiin yma day nia kan hman ve thei hlauh mai a, hei Mawite a lo hman thei hlauh a, kan pahnih hian eng eng emaw ti dun ang kan ti thin a, ani hi i ei leh in lampangah hianin mi bawn em em mai nia saum te awm a. Mawi sawma te an tia, mawi ching a la te tih dun kha kan tum rei tawh ang reng a, a lo remchang hlauh a vawiin hianin tin kan thil tih tura te pawh eng nge thil than tih lutuk ngai lo chi deuh leh mi ina an chhawr tangkai theih tur nia kan hriat a nia. Tunah han hei purun var, purun var a kheh teuh tawh a, purun var leh sawhthing a vel mek a chuan. Hei behlawi rep, behlawi rep hi engzah nge kha vai hian panga mi panga panga ni ta ti khan kan han ti vel dawn a ni kan han suat sam vel dawn a ni. Run var leh sawhthing kha a deng sawm ta a, nuai pawh duh lo a hei her her dip ang kha duh lo a den kher ama den kher kha a duh a chuan tihian behlawi rep kha kan phawrh chhuak tawh a. Bel kan hit mek a tunah hian tihian hei hi engtin nge tih leh dawn tunah tak hian. Ahh hei hi hei bazar ami kan lei te ania tlemin a lo nel ve deuh thin ni hemi hi kan ti ram rep hei eizawnga ri rep rep tur ang chi khan kan ti dawn ta ram reng turin hei hi tel tel lovin thir velah hian ten ah enge kan ti ro leh zual dawn nih chu. Tihian bel hi lo sa tawh ta a, a vai a ti loin a vai a tih chuan a ut te lo awm ve thin ta a, chuvang chuan a chawh theih tho a chawh pawh mahse a la sat lutuk loh vangin kuta hetia bel sa zun rem chilh te hi a tha ve reuh lutuk a nih chu. Kha kha engtia rei vel nge? I preservative kan hmang dawn lo a tunah hian mahse hemi hi a preserve tur chuan a dah that tir a dah rei tak dah that tir tu chu chi leh oil a ni dawn ta a ni chuan oil ah pawh hian kan ti tam lutuk lo ang a a chhan chu hriselna te an ang lo a a then tan chuan oil te hi ah thil tha lutuk kha lo ni bik lo ta chi ah pawh hian low sodium kan hmang thin tih min lo hriat chak dawn nia. Pawimawh lutuk low sodium hlir kan hmang keini pawh rawngbawlh nan. Tihian hei hi hei lo ram ta rep ta hemi hi tihian a han dai deuh hlek ang a chuan chumi hnuah chuan Tikhuan kan nuai chawm dawn ta nih chu. A ri a ri atang pawh khan a ram tih a hriat theih mai ta a ni. Bazar a heti an pack sa kan lei hi ih hemia kan tih ram na tur piah lam mai bakah ih thil thianghlim tawk lo te a lo awm ve thin tih chu muar te eng emaw hei rannung te pawn a lo bawm ve thin a khami kha kan tih thianghlim ve ngei ngei kha a ngai a chuan behawi rep Chu kan chhum dawn teh a nih loh chuan hetianga kan ti dawn nih chuan tian thil sa a ur ur thianghlim kha a ngai ve hran pah hrim hrim ta chu chuan a ramna tur kha thil kha thui tak kha a hril bawk a chuvang chuan kan thil siam kha a tui piah lamah a hrisel kha a ngai tel a thianghlim chumi vang chuan tian thir bel sa ah tel tel loin kan kam ta nawk nawk a nih hi. Tha hle mai. A kang leh char char se a. A rim kha tui tiraw? Rim tui be hlawi rim nam bawk si. Chuan mei rim kha nam bawk a maw? Eng nge niang thil Rep rim. Aw rep rim ang kha a ti ang kha. Aw heti hian a kang zo ta a chuan tunah khan a nuai sawm mek a ni a hmet sawm tiraw nuai sawm nuai sawm thuam sei deuh deuh ang chi te kha eiin a lo thawk chak ve thin nih chu chuvang chuan kan sawm a sawm awm tawk velin kan nuai a hei a hnah te pawh tah khan then tur te kha la awm ve thin reng ta nih chu. Hei kan thlen tawh le. Hei hi ei theih tur khan kan peih deuh thuak tawh ta nih chu zin kawng chan ve zawh tawh he bilawi rep hian a zin kawng chan ve zawh tawh ta. Hei hi hmarcha hmui kan taste maker tur te hi hmarcha hmui chilli powder ah sorry chicken powder hei hi ajinomoto ih kan ei ngai loh vangin hei hi thil thil hang lutuk a ni lo a hemi hi chuvang chuan a ti hang tu tur atan chuan chicken powder hi kan duh tawk zat chi a nia chuan hei hi ah sawhthing leh purun var kan den kha a nia. Ih hei hi kan deep fry anga a sen thap hnuah hetah hian behlawi behlawi rep karah purun var leh sawhthing han lo ei rep rep tur atan khan kan siam dawn nih chu tunah hian hei hi kan deep fry dawn a hetah hian kan ti dawn a ni tel tel aw tel chhuang hmui mek a kan chhuang hmui mek a. Hian kan tel hi a sat tawh vangin hei hi kan lo thlak dawn a ni. A vaiin kan thlak lo anga vawi hnih. A rim chu hre ve thei ula ka chak khawp mai. Rim tui lutuk. Aw. Chaw deuh char char anga ut a a mawngah hian a bet ve thin a chuvang chuan a mawng a bet lo turin hei a awm dan tur chu tikhan in hrethiam mai ang. Behlawi rep karah khan sawhthing rim han dam zeuh te purun var rim han dam deuh chem chem te kha mi khan a ti tui dangdai ve em em ta. Chuanin ka sawi duh leh pakhat chu hemi hi awlsam deuha ei leh dan chu. Hetia kan kan rawh hnu khan sangha rep te nena rawt thak khan a tui lutuk ta. Aw bawngsa rep bawngsa rep nena han rawt thak atana pawlah pawh khan a tui lutuk a nih chu. A bawngsa sa kan thlang leh si nge. Thlang leh si mai thei hriat miah lo. Hei vawiin hi ni dang ang lo tak maiin ih ni dangah tum dangah chuanin ih videographer dang Albert a min pui thin a mahsengin vawiin hian kan sawm lo a keiman phone in kutin kan ti ve nawk nawk a en a nuam lutuk lo maithei a mahse vawiin a kan model hi a fuh em a a dik chho vek ang. A pian pawh a nalh. Aw. A sang deuh a zai khan mahse engtin nge a irhfiak thin em kha? A irhfiak thin. A sang deuh a sakin irhfiak thin. Irhfiak tlat. Aw irhfiak tlat thin mihring. An awm tak tak a ni. Aw awm tak tak e. Mahse kan sawi lo ang. Kan zep tlat lo. Hmu chiang ve em ti rawh nghak a chu. Chuan zai tlawk lutuk vanga chil hak te pawh kan hria. Ka ning zai tlawk lutuk vanga chil hak ka chu bawn em. Ti hian a rawng hi rangkachak rawng a lo ni ta a. Rangkachak rawng. Aw rangkachak rawng a lo buang deuh thleng ta a ni. Tikhan mei kan ti hliam ang a, hei hi kan la chhuak rih phawt ang a, chumi hnuah chuan vawi khat kan fry nawn leh ang. A a an lo ang kha maw? Aw aw. Kha mi purun kha maw kha maw? Aw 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 a purun leh chawhthing a kha. Hei hi ih vawi hnih vawi hnih fry khan hei a ram tha anih chu. Tuna mi pawh kha a rik deuh rek rek thei kha mai ang. Aw. Nula bulah a awm a kut a khur dur dur mai a hei. Nula ang pawh min ngaihchhiat chuang loh kha. Lai deuh a niang. Darling tih tan khan dik tawh lo tawh vek a. Darling tih tan khan ei tawh lo. Hmel te hi mawi reuh lutuk a maw. Sawhthing englo pawh i hmu thiam mai ang. Aw ka hmu. Hmu thiam. A zam a awm. Aw. An ang pang leh dawn a ni heti hian kan nghak leh ang. Hei hi sawhthing leh purun val kan kan ram vek kha a nia, vawi hnih kan fry nawn a a ni tawh ta. Umm rawng a nalh tawp. Aw rawng hi a mawi tawp. Tihian a oil kha kan thli fim bawk ta a nih chu. A oil kha hman nawn leh tur tur aw hman nawn leh tur aw. Oil hi vestige oil kha kan hmang a rice bran oil tih kha. Tichuanin kan behlawi pawn a kawng zawh tur hmun thum a then a hmun hnih chu lo zawh fel ta a, tunah hian hei hi chicken powder kha a nia, hang kha kan duh ve a ajinomoto kan ei duh loh vangin hei hi kan hmang dawn a, hei hi ih kan duh tawk a hang turin kan phul dawn a ni. Kan han ei chhin anga han loh chuan kan pawl belh leh anga hei hi chi al tawk tur in thil al te hi kan ngam lutuk lo a tlem kan han ti phawt anga kan tar tawh a aw kan tar tawh a chuan hei hi hmarcha hmui a nia mizo hmarcha hmui. Pitar leh putar ei rawng bawl i thlir mek a ni. Aw, i thlir mek a ni. Chuanin a ti tuitu tur ber purun var leh sawhthing kha. Umm tui tawp a, ri ti ṭham. A ri chu in hre thei em? A ri ṭhiam ṭhiam. A ri ṭhiam ṭhiam. Chuanin glove kan bun chhan chu hetia khawihna tur kha a ni. A dai vek tawh tiraw purun vel kha tikhan. Dai vek tawh a. Hetah hian kan sawi ah ni chin a kan sawi ang khan ah thil uih lam deuh duh tan chuan nghathu nghathu kan ro a han tih sawm te pawh kha a hman a a pawlh thei nih chu kaikuang uih hei nghathu len kaikuang uih ang chi te chu maw zawng te chu a pawlh thei ta umm aw. I thei lo hi ka ngah tawp eng thil ei duh viau si hian. Chuanin tikhan kan lo pawlh tawh ta a, hei hi hemi oil a hi aw, hei hi preservative a kan hman tur ber kha a ni ta a nih chu, a vawn thatna tur hei hi airtight container ah luk takin kan dah ang a, fridge ah kan dah tha ang a, chhe lo tur hmuar te. Ih natna hrik tena a bawm lohna turin tikhan uluk takin pizza kan dah tha dawn ni. Chuan chulai kara kan sawi tel duh leh zawk chu maw thiannu thil pawimawh deuh. Pickle kan tia kan siam a kan zuar thin a ni. Mahse kan kan pikul tih kan siam a kan zawrh hi ih ni hnih thum hnuah chuan a lo hing a khatiang khan a lo che mai thin a kha kha hei nangmah pawh ni tawng ve zeuh zeuh tawh mai thei ta eng chu thil tui hria kha i nia chuvang chuan chawhmeh ṭhing chawhmeh ṭhing zawrh a zawrh tawp chi hi a ni lo a nih chu pikul te hi i hrethiam em preservative ih te nen. Tikhan ih a chhe lo tur a ni kha thil a kha. Chuvang chuan pikul kan tih hi kan satliah ringawt tui taka kan satliah ringawt kha a ni lo a, vawn that a nih ih hi a ngai ve a nih chu. Chuvang chuan. Kan pickle siam kha a hing mai mai tur a ni lo tih kha kan sawi lang tel duh zeuh bawk a nih chu. A rim chu. ka hre thei ka chang hian a rim tui lutuk. Tikhan behlawi behlawi rep chutney chu kan lo zo fel ta a a siam dan kha thil awlsam tak a ni a behlawi rep ih kha han tih bel a han chawh ro a han tih sawm a chuan purun var leh sawhthing kan ro a khatia ih tel nena chawhpawlh kha a ni mai a hetah hian ih mahni duh leh tui tih ang kha. Tam tak kha pawlh tur kha a awm ta. Sangha ro kan tih ang chi te, kaikuang ro kan tih ang chi te pawh kha a pawlh theih vek a ni. Kha kha chu mahni duh dan dan ni sela ih thlirtu te pawh nin lo tangkai pui kan beisei a, a bik takin ih Zokhaw lamah te hian chawhmeh te hi a vang ve thin nih chu thal lai ang te hian khatiang khan awlsam te mawl mang deuh chiin khatiang khan chawhmeh kha a siam theih thin ta. Chuvang chuan thil harsa kha a awm miah lo a, ih awlsam tein tikhan a siam theih a ni tih te kha kan lo sawi tel lawk duh nih chu. Umm tichuan chu bakah chuan hei tuna vawiina ih ih hemi Behlawi hnah chutney siamtu hi Mawitea a ni a, Lalrinmawia Chawngthu Chawngthu Kitchen tih hi ei leh in lampang hi a siam nasa em em a, Chawngthu Kitchen tih te a nei a, a englo hming hi. Pickle hi fam card ah lei theiin a awm a chuanin dawrah han khawi khawi ang i pek ah imi grocery bungkawnah te a awm bawk a dawr hrang hrangah a awm bawk a chuanin fam card ah han a tam deuh berin ka hria a umm tah khanin pickle hrang hrang aw a lo order theih in lo order ve dawn nia sawum tih te ching al tih te maw mizo chawhmeh leh pickle kan duh ang chi zawng chi hrang hrang kha. A order thei a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Kan lawm e.